Hey, miji tong hit lem song chukan tiam dewa chu mang tang kai ve tang ka ti dewa. Hey, si bai bai kule kamin chu helal uddin ania ka youtube min chu MZ Lala official ania. Hey, miji tong in fast block kan siam do na chu katong te kha ka pai mai te ya chu asit tiam sam don nia kan ti tu teu kan in chu chuan hey kan in compound belenia Juan, hey, sangatin pero te kanin mula niya, hey, kapa niya, kapa niya, hey, zing para dami hey, ingan extra wa, katot lai siya kan ekman box sino wa, Juan blok pero te pakat kalau siya mangkat dito wa, hey, kon ate kan chua ka nga nakindo wa, hey, kan ingel te, anong lama inte kan patete in lampangan niya, Juan so lai so bu, onday let bu kor bong chuan ya hi kan in ni boka chuan hei kapahian en ngaya matak biglan lang du faklo am bang klang tuk mai chuan hei kan fanu hei hi ka fanu mel thado ani ha Nusrat Jahan hei Nusrat hai tiro hai tiro hai kho hai Nusrat hai kho Hai. Bye bye tiro le. Bye bye rồi le. Bye bye rồi. Oh bye ad dia. Ad dia bye do. Hey ka fano mel thado. Hey til an mo. Pandele men chen mai maya hey. Ka mel trasin ka fano hi. Le nui rồi le bai khat cha. Nui rồi le. Lao nui te. Sat. Haso. Ala me lao ka fanu hi me ta si ka fanu nei chunga ni kha chuan hei kal in chunga nia hei bu tlem te am da tha ka paten chuan helai te bu pe ka ni boka hei bu so hubai ti mai la gong chuan nia chuan kan in te hi he tiana ni maya he kan in bung te hi bungra hi nga phok lo vai futul bungram da phok kan dulo wa he chuan ei me kan ya cho ei lai he hey kan naw at zina nia helai cho ei te khan pakat chu kan naw zina nia chuan pakat hi he tuna en loi hi camera khan kan naw munu timayang pasal unaw pa nupuyan niya chuan so nui wat pat kha kan nupuyan ni boka chuan hey kanu alang tlem te lang du fok lowa ki ma kha hey kanu hi ni boka chuan pakat chu kan naw khanu ani boka nga hey kan choi dan te hu ti khan ani maya te khan dukan ahan cho an ei hok du lowa ti kan chuan ei mai vela tupa hian mo aku mang do ti mayang aku mang do wan siama charpa yang do heta an chuan ei ya chuan hei kan naw khapa nia mel thasin hei chuan phare loi mai del hei kan ongom dan te chuan ti khan ani maya tuna chuan hei kan chuak don tuna kan naw pakhat ne langkai tu bia te kan kalanga railway station te kalanga chuan khoi mo te kan kalanga kan video hi don nia monan dia wang chuan hei kan chuak don sia tuna hian kan bike hi kan lunganga kan chuak ve tianga kanaw hi aluka lem ka helo kanaw hi kan ko wenga kan chuak ve don chia ni kan kalna turber hi kan bazar ani bokanga longkai tuipui te ani bokanga chuan kan kalkong ate leilet amun za do te khalo enti rang chunga ilo enti ilo ti hei kan naw te chuak kan naw te i zak zum kai luk bidion lang du lo re vai mi cha chu no la chua boltla kan chuak soa hei kan veng water supply ani boka kan water supply kha ti mai la hei phai ni wangin tlanga hei hi ban ho hi atir pe kan ni bok sia noi ber chu chua da kan cement chunga chuan chung bera hian lemara chuan chong li chong ha te kan sang bera ni anga in kan jom taila chuan heta dangin kan venga han tui supply tina ni khat all dana chuan mo tuian supply tina tui te chu
hei mani in munti na khan tui chu nei to wa water pump ti mai de la ke mani chuan ase kha kha tian lim lo wang in tlak lo wangin he ta tangin tuian pama nei nei atangin kan ta nan tu supply tin hei kan veng om dana ni chu hei hi a hei metal pa ngai ni lo wa cement block kan ti mai de la wa om dan te ania chu heta dain kan chuak dem trap to ani hei kanau hian hak chara milo ko fak faka kau lokal ro dia kan chuak trap to a chuan kangkong te hi mam thalu tu kong chiang mangai lo kan rama chuan kong te chu traffic national highway chu kain traffic ani mo chuan hei kan chuak trap ko ha trenam pa kan lut trap to ni hei kel pakatan mu mai kel te chu mi hanan bul na sa kel te bong te bul na sa timayang chuan kimani benga tangi na te tian benga nei tina phaya chuan la da dowa a beng nei angai dowa hei kan trenom benga nia trenom benga tangi kan sak tre pani chuak tre panga chuan tuna chuan longkai tu pia kan kalme kani longkai tu pia chuan kalong hona chuan hei obat dizate longkai tu pia tangin Bangladesh border hi nai pak lowa dar kar chan phe emo dar kar ka chuang ai lo karing Bangladesh a chuan lut tayin kan benga tangin dar kar li kar nga bel dar kar tu bel ngai chuan tuna chuan kal na ber chu longkai tu pui ani bo kani longkai tu pui a chuan kal chuan Bangladesh a chu anai lu tuk to ni ringot chuan hei kan bul nai vai de wate chuan leilet pe kania mi in bul nai te khan hei thal anglo ni wangin kwa ro ni wangin tuya la om lo mai ni kha phura ni se leilet te khan tui kha thing wal zel thina leilet tui kha hei kan kalmek hei azau si phai chu ti mai la tlang ram ni lo wangin muzau lang kop mai hei kan ding vai la mate ti ma ding la mate leilet pe ani phak khau hi mi leilet pe kania chuan hei filter chuan otlu to mizo hetiran vairam chu mizo changna ni se vengtina chuan filt omang vairam a chuan hetian om bolwa district a chuan ple district a chuan tambera chuan filt pakhat emo pani chuan niang khabak chu filt niang ai lo chuan kwa ro do wa chuan leile ta chuan tlai lo mate a theirol te tambal ho hian a football te cricket te an khel mai zela chuan fura chuan football te cricket te an khel tai lowa chuan hun la de wan field an pan mai zela ni mo chuan kan kal trap to hei lui te timayang tuna sanga nei fak lowang sanga mi han mang zo fek tuang an lui te timayang ang lo atangin longkai atangin an lui te an kal thani lui te he chuan hela leilet tui kha ang lo ti lang heta chuan luang thina mo tuna hian Nepali music song kalongai tlang tong turwang mai hei ka thleng towa tui bung longkai lei do ni kha hei hi kan bula tui pui chu amin chu longkai ania vai tongin an longai ani mai zela longai an timai zela mi chuan mo mi chong chuan longkai an timai zela chu mizoram atangin kha tui pui chuan chomo chu hei kha a tui pui om dana ni chu a khwa ro to wangin a tui tlem to le mai chuan he lama chuan so lama chuan a Bangladesh kal te ya phal te ya Bangladesh kal tu chuan dar kar khat emo dar kar chan fele kanga yang heta helai mun atang chuan so in tero te so heta thang tuian pam thina
tu tian lim an siamin mi han sablai tina karing ka na tu dau da chuan na sangai pon tam via wang mi han man na sa via wang sanga chu chuan hi tuipui om dana ni chu tuipui chu mi han balu hei englai pon balu lak tur hen om zel ani balu te khol mangin balu te an lo tina alak tina he ta tui no ya tang mo mishing hen lak tangai lo ni da chuan video khan khalam lang tirang chuanga balu lak dangte tengan baluan sapso lai suan balu tamzia chuin mu to wang balu li dan cheksania mo kha ho kha atui chu chuan film le mai tu na chuan ma se fura chuan film lo a perfect tu chu mo chuan hei a le ania a le chu a sei fak lo chu tiang he lai mun chu longkai chu atui popo zau fak lo a chim long a chuan zau le mai amo chuan bul nai vai de wa te mi pon thlai chi te hei thlai an ang lo nasa in ka sia in mu fo wang thlai chi chu chuan he hi a bazar te ro te ani boka bazar min chu tukor bazar an timai zelamo he budeng tek taragan budeng an bom dai he amak hei lengkai obar binjar nichu heta rangin bazar akan kalanga kan bazar akan railway station te kan kalang tiranga railway station khan om dan te kalau empty don chuanga hai zol fekinia hei tlang ram hi nai vai akan om lo re reng azol bek bai ram chumo azol bek tlang ram chu mutut chu wang bia wang tlang ram mutut chuan la de wadar kar tum kar li chu anga yang so lampang a chuan kal chuan Bangladesh bodar ani bokanga Bangladesh bodar chu heta tangina la pok lo dar kar khatam dar kar ni chu anga yang chuan heta tangin kan kalanga kan baringam bazar akan kalanga baringam bazar te dang te kalau empiranga chuan kan railway station te ngam te kalau empir dong chewanga kalang kena chuan bazar lama te kan kalanga hei railway station akan katleng tua chuan train an local mekin kasia hei passenger po tampak lowat lai lampang ani boksia chuwangin train a local tour po kan local train ani boka passenger hi an tam tei lowa chuwangin hei rail an local trip an hak mek ani rail lo kleng vele rail compound ta te kan chuanga chuan compound om dan te kalau ti ton cheunia chuan ka video hi trying ti chuan ka video chuan i like nga comment book nga chuan ka channel hi subscribe ge yang chu chuan hei sari kai te po mi cha te po vai mi cha kai mani nam pu yan ni lowa hindu nia an hei an englo kabula hi om be ani hei anula pakat to cha ya mai hai chuan train hi local trip to ni apa muang ve train chu long wat patro kan hap ne chenya ai akan ni bel camera kan enjoy ga he no la chu pachel ove buite hey train chu lo thleng tep to amuang lu tuka kaning to ni man moro local wat patro hey ani puan kaltur be niang khoya mo an ha kan yang a train chu a local train ania chu wang akal pokal chakloin kasia chu akal muang le mai hei minute som kan hap tua ala thleng teilo ala do alanga mase lang faklo kima ai chuan anai tia no ma mase thleng tep to ang hei lukum war kum loi te chu musulman eng timayang puitiam pastor timaila pastor te ani boka a train an chuang ve do niang karing
chuan lelam hi antinan ti pura tangin kaltu chuan he lam compound na chuan he la in khai lang to anga he la in a chuan anding nga chuan guwati atangin local chuan he lama keima dingna lama ading de tinan train chu mo hey train tep to train chu lok ding pot sela kalau chuang ve ang train chu ate muang le mai nakina po block shanin kalau siam ve anga kan veng ate chuan Kolimban district thleng kan rela kan chuanga kan kalanga natuk lama te po ni mai te yamo block thadeu kan siam anga chuan hey rel chu ding ve to in ka sia chuan rel ate kan chuang ve ang tuna chuan camera te hi kan lo ami han min en sup mai zel hey no pang te rol te po muslim te rol te no pang enge boya en ba kom do su famel chave ka fiam tu mai ni kha chuan hey rel compound chungania compound chung te chu hetian ni mai zela camera khan hey back camera kan lang tin fok du lowa acha chu mi han tam tak chuan vai chu camera lang du lo wangin mani self defense kha ngai wangin hey mani khan camera mang lo ta ni malam camera mo chuan he lama te chung lama te fan te hi oma kwa luma chuan do chuan mut po ta ya hadam tei turin compound chung ate po mutur po bedang bedo omani chongang do mo chuan hey kan kalmek mekani passenger hon men en na sa kop mai camera lama te chuan media te pon en na sa le mai masek video ka siam maleng mazapui ka zaklo ke ma chumo video sam tu mai ka zakri wa tang le tiro hey kan chuk ve dewa compound danga kalau lut veang passenger tela tamem tuna compound luta chuan passenger an tampak loin ka sia compound adang kate sola matikan phainga compound adanga kalau lut ve ang kalau lut mek to ani kalau meka tuna chuan back camera in kala panoisan pe mecha chu hei sari kai wal te hi om ve compound chu chuan passenger tampak lo local ten ni wangin mo panoisen fe kapi chuan moisen chu noisen chu male chuan hey hetiam ang vedo ni rel compound chu aparuak pe ka chu apmu adam pe chu baka hey antinan a train chuan chuang hi nom me ma chan hi mo hi so hi angai velowa chuan thlona pakatna ni mai katima yang ke ma chuan mo train chu chuan train chuan chuang hi nom me ni nakina kalau chuang veanga ang block shanin kalau siam veang district chuan kal veanga mo kan venga tagin chuan so lam so train engine ani bokamo hey train engine pakhat hian compound seibara chuan fit somli chu ni nge yang compound pakhat chu kha fit somli compound pakhat chu engine pakhat hian pot tin ani mo chu compound chu tlem bara chon som tu memo somli chu ni nge yang achak tha me ma train engine chu mo bit siam chu kania train lampang teng reng hi mo sap ho chu afan plug nei tha mem khowela chuan plug nei tha ve rang sap ho chuan mo ngai sang mem keima chuan sap te chu hey hetiang train amudan ni chu hey I lang to anga an sei mem train chu mo sei thale mai train chu hey thian train chu ate til tian zuar thina hey video kalo lang ve angem katia sa traffic kalo lang ve anga tia keima kha ilo lang don nia nang po katia keiman mo chuan hey mi te an trut nuala ha dam dawin an thua engman boina om lowa ma se khati chu special train ani bok lowa special train te chu khain changkang be amo entinan direct ti pura Agartala le Mumbai direct khatuna chuan om towa khate chu changkang lu tu kan venga po ding ngai lo district Patumda na li ran ding thina mo kha chu tuna chuan chuak tep toin ka sia train chu chuak tep toin ka sia an horon chuan petoin ka sia train chu special train chu mo khai chuan special train chu tukber po hetian om velo AC fek ani amo tukber tu glass in an fit fek to hey chuak to ni chu train chu
ngay om le maya ka video hi tir tu zong zong te hu ka nen chu munomi tv wang ka channel hi tamte yang ben subscribe la chan milo saput ve anga mo kalo bye bye video tiang chu bye ta kalok bye tok tin da yang